Hmun hlah ka kal thei si lo a tukin chu kan huanah ka leng a ni hei aidu te khawrh ka tum khawrh tur a awm ang emaw chuan hei hi serthlum aw a la rah lo. Hei hi aidu kung hnuaiah ka lut ta a hei aidu chu a lo par vek tawh a nih hi heti hi khawipuiin a zu lo tlan nuam a ti khawp ang hei helamah helam side ah pawh awm chuang lo hei khawi vah te an tan hian a nuam hei kung hi lian khawp a hnuai hi awm dul thei a ni. Hei hi telhawng a ni ve thung a telhawng hei hawng zali an man ang chi ni lo khan hei helai hi a bul bal rawn lang tut a awm a hei hi leiin a vur tha lo khawp mai a hei hi vur that a ngai dawn a nih hi chuan a bula hi raru kan tia thenkhat chuan thial bal an ti a awm bawk a. Hei hi kawhte bel kung a ni kawhte bel kung hei en hnaih deuh duh chuan khi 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 thingthupui kung a zik lam ler lam a nia hei a mahni lawk an lo a a chawr a awm lo rih a ni mangin a hei a bula hi kawhte bel kung bawk a awm hei hi ser kung a ni ve thung a. A rah hi ser tawk tiat lo deuh a nia ser dang kan ngah thin bawk a kan ei ngai lo nia a tla mai mai zel. He lama hi thingthupui kung lian vak lo kan nei bawk a a zik a awm tha lutuk a mahse hei kan lo tawh a a piah lam hi chu kan thenawm te a nia hei hi. Kawngpui mu thi a nih hi hei a kuhmum mek a a rawn par chhuah chuanin a mawi ve tho mahse a par lian chin lo a darh sarh te chi hi a ni reuh a hei hi phui hnam phui hnam hi kan ngah thin a tunlai tak chuan kan ngah lo bahkhawr a ni e lili kan ti mai heng hi thalah an bo hmak a a hun te ah a lo lang leh mai thin a ni par mawi thei na aww mawi thei lutuk lili kuh mum mawi dawn lutuk a parh hunah chuan heng lai vel hi tlem a zawl ve deuh lai hi zim te a awm a mai an mai an te hei an tuah a ka naute ka nu ten an la thlo hman chiah lo a chuan hei an tam hli tiak tam a lo te pawh a ni tho bawk a bak chu chuan hei telhawng bawk kha kan huan hi zim na a cheng hnawng thil a tam telhawng te phei chu a tam ve reuh lutuk hei lo hei hi kiwi kiwi kung a nih hi a awm ve reng a a rah thei hlei lo a hei hi keptuam keptum kan tia a par var a mawi reuh lutuk tunah chuan par rih lo nih hi nakin lawkah par ang chuan hei hi dipar kan tia dipar ah pawh umm a par lian chi ang kha a ni lo a a par darh siu siau nauban par satliah tiat ang vela par thin mawi ve reuh tho kha a nia. Dawl zam chi hi kan ngah khawp a kan paih thin a kan lai chhuak a hman atang tawhin mahse rem thei lo ni hei a hunah alo awm leh zel mahse a hnah hi lakin chawhmeh ah a tui hei tawkte tawkte kung rah nasa mai chuan hnai hi hei tomato te chi seihlum tiat lek lek ang chi kha maw seihlum ai lian hret thur deuh deuh chi kha. Rah te hei hi bangla par kan tia a ni vul tak tak mai then chu a tam thin bawk sia mawi ve thei lutuk aw hei hi a lang chiang thei lo na a thingthupui leh theihang theihang kung a ni theihang hi sap ho in butter fruit an tih ang butter fruit an tih emaw avocado an tih emaw khan a zopa chuan. Avocado ang tia khup thlur par ang chi kha varanda a inchunga kan khawi a tla a to zui a nih hi. Hei te hi telhawng tho a nia hei hi chu pa a ni lo a hnah ei chi tawp ang kha an tam chi khat bul lian kan tih ang kha hei a chang chu a lo awm a a lo par ve siu siau a nih hi hei pangngai chu a rah kha lak loh a tam lutuk. Hei hi lamkhuang lamkhuang a nih hi a la rah lo vaihlo kung vaihlo hnah a hei hi coffee coffee hnah ka chat nen a inpawlh thing fanghma tak te lo rah ve nel nel nih hi chuan hei changel kung changel hi kan chhawr khawp mai a hnah no hi ar chaw ah te ka pe thin a chuan chang chuan chaw fun nan te thil fun nan te khu thlang lama mi khu thingthupui leh thei hang vel kha la nih khu. Pudina mamawhna a awm thin a tlem te kan dah nung ve a lo ral tawh lutuk a ka ar vulh ve te an nih hi layer pathum leh zo ar pakhat arpui hrui no pakaw hruai pakhat hi a lang lo a hei khu an changel hnah chuk hniar sung te pawh a awm khu tihian buh leh ar chaw leh broiler chaw te changin layer tui lai chaw te ka pek pawlh thin vaihlo vaihlo rah leh a par tlem te la awm vaihlo par hi a par that lai chuan mawi thei lutuk chuan khu a thlang ami khu lam khuang zik a ler lam kha a nih hi umm tihian heti zawng kha ka huan vlog chu a ni e.